Durtlang Branch Kristian Thalai Pawl YouTube Channel atangin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk a che u. Hei tun tumah hianin Durtlang Branch leh Central KGP lampanga kan OB hlui te nen hun kan rawn hmang ho dawn a ni a. Inhmelhriattirna han nei hmasa ila ka bul hnai ber ami hi Pu R Lalchhuanawma a ni a, ani hi kum sangha zakua sawmkua paruk atanga Kuariat ah khan Committee ah lutin Kuariat atanga Sanghnih kumah khanin Assistant Leader a ni a. A dawt leh chiah hian Upa Si Lalthantluanga a thu a, ani hi kum 2004 atanga 2006 ah khan committee ah awmin 2006 atanga 2008 ah assistant leader a ni ve bawk a ni. Tichuanin a sir berah sawnin Upa Doctor Lalliansanga a thu a, ani hi kum 2012 atanga 14 ah committee awmin committee ah awmin 2014 atanga 16 ah khanin assistant secretary hna lo chelh ve bawk a ni. A hmasa in kan in leng te in zavai in chibai ka buk che u a, zawh duh che u kan ngan ang ni pawn sawi turin nga in ka ring a chuvang chuan zawhna kan lut nghal ang a, a hmasa ber atan chuan in hun laia Central KGP hruaitu in nih hun laia rawng in lo bawl thin dan tlangpui tin a pawimawh in tih zual te leh Term danga an la tih ngai loh tih thar in han neih te, tin tih thar te awm lem lo a nih pawhin pawimawh kan tih zual te kha han sawi hmasa ila, aw Pu Chhuanawma hian han sawi hmasa ber se. He Central KGP ah hian hruaitu kan ni ve ang tih rik ngaihna hi kan hre lo hrim hrim a, ih keini term kha kan luh dan kha danglam bik a nia, a hma la tih ngai loh a hnuah pawh tih zawm loh a ni a. Kan Central KGP hruaitute a hruaitu hlui atang khan mi pahnih chauh kha tel zawm thei an nih avang khan Kuaruk Tukuariata nomination-a kha bial khawpui chhung bialte a thlang atanga thlang lovin Central KGP Committee-in direct a a ruat te kan ni a. Chutah chuan Pathian khawngaihna zarah vanneih thla takin a tling pawlah kan han tel ve a, khami min thlan kum a kha kum sang zawka 96 KTP General Conference ah Kolasib tumpui hmuna eh neih tum kha a ni a. Eh tikhan eh hun kan han hmang chho va, ih kan rawngbawlna tura kha a kalphung sa lo mai tih mai ang, ih a committee chuan an rel bawk ila tih dan phung A hmaan lo kal dan thin ang zul zui deuh tho khan a ni mai a, chulaia chu thil danglam teh chi a awm lo tih la kan sawi sual lovin ka ring a. Tin, keimahni Durtlang bial atanga thil chhinchhiat tlak chho a chu Synod Choir-ah nula Lalrosangi tunah chuan Pi K Lalrosangi Synod Choir-ah khan tel chho ve ta a. Eh chu chu kan bial atang chuanin thil thleng hmasa eh zing ami a ni awm e. Tin, chu baka thil pakhat kan sawi eh belh duh zawk a chu leitan te nena bial khata kan awm lai hian eh Upa K Lalthanzama Leitan South ami saw Central Committee hian a lo tel tawh a. Chu chu bial khat kan nih laia a tel hmasa ber a ni a, amaherawhchu Durtlang bial bik kan han nge ni Leitan an han indan Leitan bial an han indan hnuah khan kei hi hmasa berah chuan kan chang ve leh ta a ni. Lai chin chu ni phawt se la tha nge. Pu Lalthana in sawm ve leh ila. Kei hi 2004 kha KTP Golden Jubilee kum chiah kha ania khami kum khan Vaivakawn field ah zero conference kha a awm a chutah chuan nia Pu Chhuanama sawi ang khan kan man kan mang lamah pawh kan man phak lem loh tin a ruk tak pawh kan ngaihsak kan san i dinhmunah khan tiang Pathian mian hlangkai committee kan han lut a i 2004 2006 inkarah khan nia Pu Chhuanama sawi ang khan Engemaw thil danglam lutuk ang chi kha sawi tur chu awm mahse KTP rawngbawlna kha chu a tluang pangngai ti mai ang, kalphung pangngai kha awm a kha kha kan zawh a ni mai a. Amaherawh chu kalphung pangngai lo term danga an la tih lem loh nia kan kan hriat keini hun lai 2004 2006 inkarah khan chuan Praise and Worship video kha kan siam a, chutah chuan a hun laia kan Mizo Gospel hla satu a lar zual ti ti mai ang. Kan sawm khawm a, hla te pawh kan zir a, riah te pawh kan riak khawm a ni Synod Conference Centre ah khawn. Tin, a tih tak tak naah phei khi chuan Aizawl khawpui chhung Pastor bial sawma bial zaipawl te kha mipui tur ang khan i kan sawm a, khatiang khan kan ti a. Chu chu 2006, 2008 a minan a tih ngai vak loh ti mai la, a ṭam dangah pawh an tih loh tin tun hnuah pawh an tih lem loh niin kan hria a, chu chu kan han tih pakhata kha a ni a. Tichuan, 2004, 2006 ṭamah khan i kan chin chhuah ti mai la kan han rawt chhuah vawiin thlenga an hman ta kha chu hemi General Conference a chawlhni chawhnu a fakna inkhawm kan tih anga hi 2006 ah khan bul kan han tan a enge ni ka van nei nge ka van duai ka hre lova a bul tanna 2006 General Conference ah khan Islungdar ah khan hruai tur khan min ti nghe nghe a tunlai anga i Hmanrua changkang te leh khatiang chi kha lawm hlei tunlaiah chuan band te nen live music nen an ti tawh a keini khang hun laiah kha chuan kan music neih theih chhunah kha sound track CD a play kha a ni mai a chuvang chuan a boruak kha siam thiam a har khawp mai a tin a hruaitu nih pawh kha thiam kha a har khawp mai a General Conference hnuah pawh khan a feedback a chi hrang hrang a lehlam lehlam khan ka dawng nual nghe nghe a chu chu I khami hunah khan a hun laia kan gospel zaithiam gospel hlasa te kan top te ti mai ang mimal lo pawh group ang te pawh kha dah a ni a i khami item nei tur khan kha kha sawi ang khan kum dang an la tih loh i kan han chin chhuah thar i te mai ang bul kan han tan a kan sawi duh chu a ni mai e. Nia, keimahni Trump kha 2012 atang khan 2016 thleng kha a ni a. A hmasa leh hnuhnung zawk pawh sawi chuang lo khan a Trump chhung zawnga kan rawngbawlna Nichina zawhna anga han chhan theih chu a inang deuh vek tih kha a ni a, amaherawhchu chu inang deuh vek han tih kha han sawi ve hrim hrim a thain kan hria a. Hei leadership training hi Central KTP hian a ngai pawimawh em em mai a, leadership training ah hruaitute mawhphurhna hrang hrang bakah hianin sum vawn dan chungchang leh OB han inrem dan chungchanga hi Mizoram pumpuia branch tam tak hianin an follow loh hi a tam em em mai a, khami kha inrual khaia sum vawn dan kan thiam theihna tur atana han inzirtirna ang chi kha keimahni term ah pawh khanin kan la ngai pawimawh em em mai chu chu kan zin tamna a ni a, tin keimahni term kha hemi Diamond Jubilee lawmkum kha a ni a, Diamond Jubilee lawmkum a nih rual khan I branch ah leh bial ah te Diamond Jubilee kha lo nih ve thluah bawk avang khan khami den chhena branch leh bial han tlawh a bik takin bial hrang hrang han tlawh kha a tam ang reng a, chu chu kan rawngbawlna langsar a ni a. Tin, han sawi tel atana tha kan tih bawk a chu Synod Zaipawl a hi Central KTP na enkawl a nih vang hian an ni rawngbawlna kha a langsarin ka hre bawk a. Anni kha sawm an hlawh a, sawi ang khanin Jubilee lawmna ah an sawm a, a chang chuanin i Central KTP tanga hruaitu a enkawltu tur bik chu han ruat bawk mah sela keimahni pawh khanin han zui chang kan nei a, khami kha rawngbawlna langsar deuh nia kan hriat hmasak chu a ni. Tin, a danglam deuh hlekna han sawi dawn takah chuan keimahni Trump kha I 2016 vel bawr kha a ni ta a, a kan hman hun takah pawh hemi SEC 255 na khami khanin KTP din kha February ni 22 a hman thin a kha a chhan tam tak vang a ni ang a, February ni leh ni 16 a hman tur khan a rawn rel lai vel bawr a hruaitu kha kan ni a, chu chu a langsar deuh a ni a, chumi chuan nghawng a nei ta a. KTP handbook a hmaa kan lo hman tawh laia kha siam danglam te lo ngai a, a din hun bakah khanin a chhunga thu tam tak kha thil update ngai kha lo awm ve nual tawh avang khanin keimahni term ah khan kan han sual chhuak hman hram bawk a, KTP handbook tuna kan han hman tak hi a ni bawk a ni. Chuanin han sawi dawn chuanin hei YRC hi Central KTP hmalaknaah chuanin a sawi loh theih lovang a. Tun hmaa hlim ena KTP hmun, hei Pu Chhuanawma te, Pu Lalthana te hun laiah pawh an lo beih fe tawh mai a kha, kha kha SEC khanin hmun dangah ram khumi Falkland-a Pu Sangsiama te ram kha a lei ta a, chu chu Central KTP in YRC atan. hman ni rawh se tih takah chuanin phur takin helai hnai zawk Aizawl khawpui a hnai a chhung ril zawka hman tangkai theih tur an awm takah chuan tiin keimahni hun lai khanin hma kan han la a ni a, chu chu a rorel Mission venga rorel kan han neih ah pawh khanin a hma a chenga tih vel an thawh atang khanin tlema KTP member ina an thawh Pawisa pawh kha tam zawk tur khan kan han rel nghal a, hnatlang pawh vawi tam tak nei a ni a, tiang chuan hma kan la a, hei tunah phei chuanin an hmang tangkai tawh viauin kan hria a, a lawmawm khawp mai a, kha kha langsar leh deuh chu a ni a. Tin han sawi ve hrim hrim ka duh bawk a chu, khami 2014 a kan rorel ah khan Mission Vengah khan a ni a, chutah chuanin kan rorel a kan thu rel pakhat, Thalaite intawhkhawmna boruak lian nuam tham deuh siam ni rawh se tiin ka hria. Chumi hmalakna tur atan chuanin khumi RG Stadium Mualpuiah khuanin Praise 14 kha kan han hmang ta a. Hei CD chauh kha ni ta lo deuh va, a hun lai pawha zaithiam lar, a vawi thleng pawha zaithiam lar ni chhunzawm ta leh kan musician tha tha te nen khanin tiang khanin Thalaite hnena Pathian thu han hrilhna piah lamah zai thiamte nen hun hlimawm tak kan hmang a, hei vawiini thleng pawn keini chuan kan la sawi ber te zinga mi ni a, Praise 14 kan hman a kha a langsar leh deuh chu a ni a, tin tun hmain an hmang tho chuan ka hria amaherawh chu han sawi pawlh ta deuh hlek ila KTP General Conference khami Khawzawla kan neih ah khanin Eng nge ni, Jubilee concert te kha kan han nei a, chutiang ang deuh tho chuanin hun limawm tak kan hmang a, stage pawh kha thusawina leh inkhawmna tur ang deuh hleka stage a kha rei lo te chhunga concert stage ang deuh hleka han thlak te kha rilru a rawn lang a, chutiang te chuan hma kan han la ve chin a, hlawhtling tawkin ka hria a. Tin, khami 2013 niin ka hria a, kan rorel. A hmalakna tura kan tih Zoram pum tana tawngtai tih te pawh i mahni branch leh mahni biala han tawngtai rual kan han tih thin piah lamah khanin Aizawl khawpui chhunga bik takin helai hnaia bial hrang hrang ten a huhova tawngtai nanin Lammual hi hmang tum ve hrim hrim ang u tihna atang khan Lammuala tawngtai rual kha kan han rawt a, chuanin kan hruaituten hma an la a. Tawngtai hona hun nuam tak mai kha kan han hmang a, Musalman tena an hmang thin kha kan han thik deuh a, chutiang vawinia phei chuanin khatianga han hun hman a kha thil chi hrang hrangah chuan a awm deuh tho na chungin ka kan hun lai khan han sual chhuah kan tumna kha a ropui ve riauin ka hria kan sawi lang ve duh hrim hrim bawk a ni ka laiah kha dang pawh sawi tur a tam awm em a chu kan duh tawk phawt ang e. Kha Pu Liansanga kha YRC ah khan a rawn sawi lut ta sa sa han sawi zawm ve dawn zuai ila Pu Lalthana leh Pu Chhuanawma khan in hun lai khanin YRC ah kha engtin nge in lo buaipui ve sawi duh in em? Keini hunah khan sawi tur teh vak kan nei lo, hmun kan nei a ni tih kha dan lan a ni mai a, kan term chhung khanin hmalakna em em kan neih ka hre lo. Pu Lalthana kha. Keini term-ah khan hmalakna chu kan nei a, YRC kha 2004, 2006 kum chhoah khan vawi khat phei chu Central khatih hun laia khami term chhunga Central Committee member zawng zawng kha kan leader hovin I a hmunah te pawh chaw fun meuhin kan va kal a ni. Mahse khang lai kha chuan kal kha har khawp mai a, i thing luang pakhat ringawt zawh a in tih phei te kha a ngai a, kan thiante thenkhat phei kha chu bawk vak khan an kal a ni. Khalai khan chuan a hmun te kan va en a sawtah a YRC sakna tur hmun thleng te khan kan va kal a, i kan va survey ni ber ang chu. Kan hriat theuh angin khami hlim en lei min khan a panna kawng kha a tih chhiat tak vek avang khan rei tak hma lak loh khan a awm kha a ni a. Tichuan kan va en a, tin keini hun laiah khan member pakhatin chenga theuh thawh tih vel khami YRC pual tih te, tin KTP zan khat inkhawm Zoram pumpuiah khami thawh lo ma kha YRC pual tih te kha rawtna kha kan han nei a, chungah pawh chuan pawisa tam tham tak kha lut a. Chuan a panna kawng pawh kha a dang reh ni se kan tia, chungte pawh chu a ram neitute a panna kawng thar han rek tur khan a ram neitute pawh kan dawr a, keimahni Presbyterian Kohhran chhunga i kan Pastor te ngei te pawh kha khang zinga ram neite khan lo nia, an nin phal takin. Rem an lo tia, kawng pawh kha kan an tia, JCB te pawh kha kan neih tir ruak a ni. Amaherawhchu Nichina Pu Liansanga sawi ang khan ruahmanna dang zawk kan synod hotuten an neih tak avang khan hma kha kan la chhunzawm ta lo va, kan kawng laia pawh kha tikhan i kan lai chhuak hman lo, a hmun a thleng hman lo niin ka hria. Theih tawpin lo chhuah a ni tiraw? Tichuan i chance remchang kan la lawk ang a, nichin khan kan sawi ngawt a, i eng emaw lo hriat fuh loh palh awm palh thei e a kan hlau deuh hlek a, khami kan sawi hmasakah khan General Conference a chawlhni chawhnu fakna inkhawm kan tih kha keini hun lai kan tan kha kan tih a dik em em a kha kha amaherawhchu a to bul tak laia kha nakin a record a awm zel tur ni vangin kan duh luk leh deuh a, 2004 KTP General Conference rorel ah khan agenda ah khan a tel a, 2006 General Conference atangin i chawlhni chawhnu inkhawm hi fakna inkhawm atan hman ni tawh rawh se tih kha bial atangin khawi bial nge chu ka sawi mai thei lo va, agenda a lo lut a, chuan palai ten kan sawi ho a, inkhawmpui rorel khan rem a ti a pass a, chuan 2006 General Conference atang khan kan hmang tan ta a. Keimahni ngaihtuah chhuah liau liau maw lo ti palh khan awm tih kan lo vangin ka sawi fih leh lawk a ni chu. Tichuanin OB in nih hun lai kha han lut leh thuak hrim hrim ila tiraw sawi duhin nei ka ring. Pu Chhuanawm eng nge assistant leader in nih lai te khan committee han kaihhruai vel hle maw? Eng nge nichina in hun lai sawi hmaih deuh hlek in em han sawi hmasa leh la. Kini kha kan rei deuh tawh a, thil hi maw thei thil hi tam ve tawh a. Conference vawi hnih ah khanin chawlhni zan ni bawk a, assistant leader hian a hruai hun hi ni deuh tlangpui ta a, chu chu eng nge ni dan ang deuh hlek a neih a kha a ni a. Kan hun chhung ah khami term tih kan han hman chhungah khan committee hi vawi khat ka kaihruai a. Zam chu zam awm duh ve khawp mai. I Synod Moderator te, Synod Secretary, Executive Secretary in charge KTP tih vel an han ti khawp mai a. Amaherawhchu Pathian khawngaihna a zarah tluang takin ka kaihruai thei a. I a bakah hi chuan i hemi hruaitu i OB tena thil han ngaihtuah rum rum kha vawi hnih khat chu kan nei a, tum chu. Chu pawh chu leader ho in kan ni a, kan hun lai kha chuan a la hau tak a ni dik tak chuan scooter kha ka nei hman hlauh a, scooter Bajaj scooter ngei khan tlai eng nge zan dar rukah te kan han tan a, chang chuan zan dar sarih te dar sawm vela tanga Synod Committee room Mission veng atanga hnawn dang deuh chu khual thlak dawng reng khawp mai ih kha kha. Kan experience tha ve deuh kha ania. Tunlai chuanin lirthei tam tawh a, thil tih awlsam tawh a, tin thalaia te pawh an lo changkang zel tawh a. Keini Betha te kha chuan a nihna takah chuan ih a term khatnaah khan kei ai naupang hi pahnih nge pathum tih vel chauh kha ania. An ni deuh khap tawh hlawm a ni maw? Hmel han en reng reng pawh khan thenkhat phei kha chu KTP rual an ni tawh mi tih an la ni mi tih tur kha a ni a, amaherawhchu kan thawhpui te kan senior te an fel khawp mai a, min kaihhruaina a tha a, tin chu bakah chuanin hei Liansanga te hun velah kha chuanin Timna tam tak hi an neih ve tho ka ring a, committee chhungah khan Pu Lalthana te pawh nia i hruaitu senior zawk lo ni bawk si, Synod puipa te an han thu ve deuh khup ah kha chuan zamna kha a awm thin a, amaherawhchu chutiang karah chuanin kan hruaitu i keimahni a KTP side a thlan chhuah ho te, Mi fel tak tak, mi thiam tak tak te an lo ni a, chungah chuanin an ni khan kan zamna tur ang tak taka hi min hliah ku ni. Chu chuanin senior zawk te an pawimawhna a tar langin ka hria maw khalaia kha chung vel chu a ni deuh mai. Committee member pangai han nih ai khan OB nih kha chuan mawhphurhna kha a dang ve deuh em enge? Dang lutuk lo a maw, dang lutuk lo a ti ila. OB bikin a han rel ngai ang chi kan nei vak lo a ni. Kan thurel zawng zawng tih theih hi Committee puina khel a, i tun hnu zel an nim ka hre lo a, thil bik ngaihtuah tur a awm nih chuan committee chhung atang khan a mawhphurtu tur te kan ruat a, chu chuanin i an ngaihtuah ve leh a, kha kha committee an rawn thlen ve leh. Pu Lalthan han sawi ve leh se. Nia, kan term chhung kha te OB han nih ah khan committee vawi khat ka kaihruai a. Pu Chhawnama sawi ang kha a nia, kan Senior Moderator te, kan Senior Secretary Senior te, kan ES te an ang thu a. Tin, mihring lam takah pawh kan rawngbawlpui te kha khawvel thilah pawh mi lehkha thiam tak tak, a then lecturer te, engineer tih te, doctor tih te an ni fur mai a. A zam chu zam awm duang reng khawp mai, mahni kha inhmuh tet awl khawp mai a. Mahni chu Pu Chhuanma Seng khan Pathian zarah vawi khat chauh kha a ni bawk a, han buai em em emaw han tih fuh loh em em emaw kha chu ka nei lem lo a, amaherawhchu chu ka sir a, kan ziaktute pahnih khatih hun lai khan an ni kha chuan min pui khawp mai a, khatiang kha committee han kaihhruai laiah kha chuan a ni a. Tin, nia keini kha General Conference Pu Chhuanma te hun lai kha kum tin General Conference neih lai kha la nia. Chuan keini hun kan han luh ve chiah khan kum khat dana neih tura Synod ina ACC ina a rel a nih tak avang khan KTP General Conference kha 2004 ah committee member ah kan lut ta. Chuan General Conference kan nei leh chu 2006 a ni ta a ni. Kum khat zel kha kan awl ta tihna a nia. Amaherawhchu Rorel inkhawmah bawk General Conference neih loh kum apiangin rorel inkhawm neih ni rawh se tih kha agenda a lo lut a. Chu chu General Conference rorel inkhawm khan a pass ta a. Tichuan keinin Central KGP Committee in SCC ah kan thlen leh a, SCC khan min rem tih sak a. Tichuan 2005 ah khan Rorel inkhawm kha kan nei ta a. Chu chu Khatla Kohhranah sawn a ni a, chu chu a hmasa ber i ti mai ang, rorel inkhawm kan nei hmasa ber a ni a. Keini term atang kha chuan General Conference kha Central KTP ah kum li chhung ang i ti mai ang, awm mah ila khatiang a ni vang khan General Conference kha vawi hnih chauh keini chuan kan hmang a ni. Assistant Leader nihna anga chawlhni zan Inkhawm kaihhruai phei chu vawi khat chauh kan nei tang tihna a ni che. Pu Liansang. Aw, Pu Lalthana sawi kha nia Assistant Secretary kha hi ka ni a, khatiang anga eng nge ni meeting han kaihhruai lampanga kha chu a committee kha chu kan nei lo va, amaherawhchu han sawi duh ka neih chu nia rorel a ni maw? I khami in keimahni conference tuma aw rorel ah pawh khanin kan thu pass ang chi ho a kha a bawh zui tu tur bik a hma la tu tur bik sub committee kha kan siam ziah ta a, tunah pawh hian an la ti turah ka ngai a, khami a kha khami sub committee a a chairman laia kha OB kha kan nih chhawk kual thin a, chu chu Pu Lalthan te hun lai pawn a ni turah kan ngai ngawt a, chuan chumi ni avang chuan eng eng a maw chuanin keipawh kha khami a hma la tu tur a A chairman lai deuh laia kha han nih ve te chu kan nei a. Chuanin hei chumi sub committee zawk a chu a ni mah mah a, i committee bak committee hi chu nia dar 11 tih vel kha a nia, amaherawh chu sub committee ina kan han thut ho va, committee a thu pharh tur inkhawm programme thlenga kan han tih dawn hianin kan meng rei thei khawp mai a. Kei pawh hi hei zing dar thum dar li vel hi ka haw zak zak thin a ni. Mahse a hun lai kha chuan a nuam em em mai a. A chang chuanin hei keimahni veng chhunga chhiat tawk an lo awm a, mithi nawm te hianin an zing lampang haw darh tur te nena an intawh chhoh te pawh kha tum hnih khat kha chu ka nei a ni. Khang velah kha kan men thin dan chu a ni a. A bik takin inkhawmpui dawna programme bakah Hemi Synod Zaipawl Search Committee tih ang chi te pawh hi kan meng rei thei khawp mai. Zan khat a han zawh chi ni lo a, zan tam tak kan ti a. Chi nakinah pawh kan la sawi tho ang a, hemi inkhawmpui dawna hlabu siam tih phei chu kan bei nasa ve thin khawp mai tih lai kha kan sawi duh a. Tin, rorel lai kha nia Pu Lalthana te hun lai khanin rorel kha a lo ni ta a. Chuanin kum khat danah khan rorel kha Aizawl khawpui chhunga kohhran ah an lo ruahman thin dan kha keini pawn khan han zui kha a ni mai a. Aizawl khawpui thlang lampang a nih chuan a dawt leh ah chuan chhak lampang emaw, chhim lam ah emaw, hmar lampang deuh ti khan a kual deuh khan an lo ti ve deuh kha a lo ni a. Chuan keini kha a hmasa berah khanin Aizawl khawpui chhung ni lo deuh tiin chhim lamah sawmi lungleiah Chanmari an kohhranah khanin rorel te kha kan va nei a. Khang te kha hlimawm dangdai ve khawp mai a. I Saikuti Hall ah te khan program hlimawm tak kan hmang a, drama drama han ti ila film in siam siak lawmman puanna te pawh kha khang lai te khan kan han nei a. Chungah te pawh chuan vanneih thlak tak maiin a langsar lai ber maiah khanin kei pawh kha chairman kha min han nih tir a ni a, chu chu kan luh tir deuh mai kha a ni a. Chuanin ah hemi a rorel bik hrim hrim a hi ah Central KTP ina an tih hi a that riauna pawh awmin kan hria a, chhan chu KTP General Conference hi a do zo theitu tur, a do a dawl theitu tur kan ti dawn nge ni? Khua hi a len hi lo ngai ang reng khawp mai a, khami kum tin mai a han zawn kha a hau tak bawk si avang khan rorel an lo tih te pawh kha Pu Lalthana te hun lai an lo tih kha fuh khawp chuan ka hria khanga te pawh kha. Hei tun thlenga KGP keini pawhina kan la buaipui a, kan sawi fo thin chu member hla tih hi a ni a, nangni pawhin in lo veiin chan in lo lak ve thin ka ring a. A bik takin hei member hla kan tih ang te chu kan kan sawi sual lo tura ngai la, ruihhlo bawi atang te a bik taka han sawm luh te hi kan tum nasa thin a. Evangelical Cell te kan nei a, tunah te pawh khatah khanin Central KGP anga hma lakna te kha in hun lai khan a awm ve em? Tunge sawi hmasa ber ang? Kan sawi sawi kha. Kan lo sawi hmasa ang aw. Nia, hemi Evangelical Cell tih kha i 2013 vel emaw atang khan Evangelism Cell te an ti tain ka hria a. Khami kha keimahni hun lai khanin tuna i zawhna tak maia kha Ram pum huapa thil pawimawh ni vang khan tiin rorel agenda pawh khan a rawn lut a, chumi pass na chu hemi inkaihhruaina te pawh kha leh han inzirtir thatna te pawh nei ni se tih niin ka hria. Mission vengah khuanin khami chungchang training kha branch tin aiawh rawn kal khawm nen khan kan han nei ta, hun hlimawm tak kan hmang a. Chumi a kan sawi duh chu a hma pawh khan tha takin hma chu kan lo la a. Amar chu khami inzirtirna te pawh kha a nia nge? I tun hnaiah phei chuanin hma hian la nasa leh zualin kan hria a. A hruaitu tur atan pawh hianin OB te kan han ni deuh ta ṭak ṭak hlawmin kan hria a. OB mai pawh nei lovin hei Durtlangah pawh khanin eng emaw lai kha chuan tunah hian kan la ti em ka hre lo. Branch Leader ngei mai a kha Evangelism Cell ah te pawh khanin a Chairman nihna te pawh kha han chelh hun lai te pawh kha kan han nei a. Hemi bikah hianin keimah a ka mimal A thahnem ngaihna leh keimah ina ka ngaih dan bikah chuanin hemi Evangelism Cell-a hi i a hnatlang ang leh a nawlpui han tih rup rup chi hi a ni lo deuhin kan hria a, mi bik an ngai a. A chhan chu member hla han nih te hi mi hian an duh bik lo va, a lo inngai tawh a te pawh hi a nawlpuiin a han sawm hi chuanin duh bik lo te pawh hi kan lo awm thin avang hianin a KTP hruaitu leh active a te pawh hi kan in uluk leh zual hi ngaiin kan hria a. Tin, a KTP activity hrim hrim a pawh hi midang te a an han tel chak awm thei tura han siam te pawh hi thain kan hria a. A tin, chu bakah A venga zir te, i a khua zir te pawh hianin hmalak dan tha deuh hi a in ang lo deuh a hriatna te pawh hi kan nei a. Engpawh ni se tunlai khawvelah chuanin mi bik deuh hlek hi chuan ngaihna hi a awmin ka hria, an awm te pawh hi thain kan hria hemi bikah hian. Tichuan. Nia, keini hunah khan kha lampang chi a kha hmalakna kan han nei nual a, tin hemi member hla te Han tih khan Central KTP ang chuan khawilai branch emaw ina an tih ang vek kha a va tih theih lohna chen khawp tah chuan chu ram pum huap thil a nih avang khan kan hmalakna kha ram pum huap zel a ni a. Amaherawh chu ruih theih thil ina a ken tel tam taka kha bawh zui tel a ngai bawk ta a. Keini hunah khan kha lampang khawiah kha chuan hei HIV AIDS chungchang te khatiang kha kan han buaipui deuh laih a keini hunah khan. Central yma hruaitute leh MSACS tih te, tin UNODC Charka tih te kha lampanga hruaitute nen pawh khan consultation tih la joint meeting te pawh aniang chu khang te pawh kha kan han nei deuh rap rap a, sawihawna te pawh kan han nei a. Central KTP na hma kan lak tum dan tlangpui te khan engtin nge kan thawh ho vang, engtin nge pheikhai rual zawka ke kan pen ang tih kha kan ngaihtuah ho a. A hnu lawkah khan A khaikhawmna te nge a final na atan Central yma OB te nen khami kalkhawm khan ruahmanna leh thutlukna felfai tak siam tur khan min tih vang khan Joint meeting te pawh kha kan han nei a. Ih tin khemi kan zin chhuah apiang hian ih eng nge ni branch a ni maw bial a ni emaw program nei te kan va zin chhuah hian khami kum kha chuan hemi HIV leh aids chungchang te leh ruihhlo chungchanga hi thusawiah khan vawi khat tal sawi tel tur khan kan inti nghe nghe a. Entirna zirtawp zan, zirtawp ni velah te kan va tan ta, zirtawp zan te, inrini zan te, chawlhni chawhma chawhnu zan te kan va inkhawm ta. Chungah chuan Central Central KTP hruaitu te kha hun te min lo pe ta. Khatah khan a tu maw kan zin chhuah khan hei ka thiante pawh a ni tho ang a, pahnih emaw inkawp zel kha kan ni ta. A tu maw zawk zawkin khami subject-a kha sawi tur kan tia i kan insawi chhawk deuh thin a ni ti mai ang. Tin, commercial sex worker chungchang te pawh ka sawi kai lo lo ta ila, commercial sex worker kan hemi eng nge ni flesh trade kan ti dan aniang khatiangah te pawh khan hma kha kan han la a, Silchar lamah te pawh khan kan hruaitu thenkhat te kha chu survey nei te pawh khan an zin a, an report atang te pawh khan a census an zu nei te pawh ti ila a mawi lo em lo chu khatiang kha a ni a, khang ang pual te pawh khan Camping neih ni se an ni pawh i engtin emaw te hruai chhuah dan awm se te kan ti a, kan han chhuahsan Central KTP kan chhuahsan hlawtah khan kan hnung leh chiah mi te khan keimahni hmalakna bawhzuina niin ka hria a, Luangmuala Uaihaiah khan khang ho pual khan camping te pawh kha neih a nia, keini kha hruaitu kan ni tawh chiah lo nangin Keini hmalakna kal zel atanga kha camping a ka buatsaih ni vang khan keini pawn a tawp zan te chu kan zu chhim ve nge nge a ni. Khatiang khan hma kan lo la a, khami chungchangah kha chuan a member hla te han tih ngawr ngawr a, khatianga a ruihhlo ngai ngawr ngawr bitum lo khan khati khan tlem a, a zau deuh zawng khan hma kan han la a. Kha kha khami chungchangah chuan Keini hun lai chu kan hma lak a ni deuh mai a. Han sawi belh lawk duh ka nei a, khalai khan thil hriat chhuah ka nei a, a chhan chu kan hun lai kha ni chiah lo, keini ka 2012 atang khan kan ni ta a, 2010 atanga 2012 batch ho khanin hemi rampum huap ti ila Aizawl khawpui chhung kha a ni lehzual a, khata humsual dai te a bik takin hmeichhia khami te pual khanin Berawtlangah sawnin camping kha an nei a, kar khat vel niin ka hria. Chu chu branch nen atanga zana duty tur tih velah pawh khan kei pawh kha zan khat chu ka va tlaivarin ka va duty ve a ni a. Chu chuan tih dan chu tha khawp mai a, ni pawh kha tuna Pu Lalthana te hun lai atanga hmalakna chu a lo ni dawn a nih chu. Tiang khanin an han zawng khawm a, chung mite pual chuanin camping an han nei a, thawmhnaw leh thil dang rawn nei lem lo pawn rawn lut tawp a tikhan mutbu an lo pe a, tiang khanin camping kha kan han nei a ni. Chuan an chhuah tawh hnu khan eng nge ni mahni in leh venga chhuak tawp lo deuh khan an eizawnna tur pawh eng emaw eizawnna tur nei lo an nih chuan tih khanin chhawmdawlna kha an nei chhunzawm ta a. Chuan keimahni hun lai pawh khanin chumi chhawmdawlna chu kal zel se tih kha a ni a. Chuvang chuanin Central KTP ah pawh khan chhawmdawlna fund kha awm chhunzawmin ka hria a. Amaherawh chu a ram pum huap leh khatiang anga camping lian anmahni pual bika nei tawh lo khan chutiang ang mi an awm a nih chuan tiin Bial Committee hriatpuina ah report a rawn kal chuanin khami fund khan ih hma lak a la ni a. Bial thenkhat phei chuanin tiang khanin campers tur ang chi te I an neih chuanin an han admit tawp a khawi a maw? Tichuanin a tanpuina kha Central KTP fund atang khan pek a ni a. A tlangpui thuin hemi Durtlang Hospital a ke uat tih te leh thil dang vela buaipui ngai deuh hlek an awm chuan khami tur pawh khanin hun rei tak chhung chu mi han support kha kan neiin ka hria. Kha kha tunah hian a la kal em chu ka hre lo a, kan hun laiin kha kha kan tih dan leh pakhat a nia, kan hre chhuak zawk a nih chu chulai chu. Pu Chhanawm. Heti kan hun lai khan ka hriat sual loh chuanin Chanmari Kohhran Hall ah khuan kha kha ram pum a ni ta chu pawh chu ka chiang lo, Aizawl khawpui chhung chu ni ngei mai a, branch leh bialai awh ko khawmin zu leh ruihtheih thil dang te laka fihlip tura inzirtirna a leh khang ti te chhawmdawl dan tur enkawl dan tur tih ah kha awareness campaign ang deuh hlek ah kha i chiang tak chuan vawi khat chu kan ti tih ka hria a bak kha kan tih kan chang tawk khan kan tih ka hre lo. Tha hle mai. Tichuanin tikhanin tunah chuanin zin chhuahna leh zin lo dawngsawng vel kha lo dawnsawn kan nei em tih vel khan han lut dawn ta ila. Tunge sawi hmasa ber ve thung Pu Lalthan hian han sawi hmasa ber se tawh lai chang han chan teh ang. Central KGP tih ka tawh a. Central KGP kan awm chhung khan chu kum li ang kha a ni ta. Kei chu ka zin a ram pawnah phei chuan ka zin lo. Ti mai ang hemi state pawnah kha chuan a hranpa taka program nei a zin pawh kha ka neih ka hre miah lo va. Amaherawh chu NACCYA conference tih te tin PYF conference tih te he khang velah kha chuan khel lovin i ti mai ang. Kan kal a, khu Meghalaya state ah te leh state dangah te pawh tiang khan kan kal a. A bak chu Central KTP program bill anga a hranpa han zin chhuah kha chu keimah chuan ka nei lem lo. Hemi khawpui a Mizoram chhunga zin, zin han tih pawh zin kha kan ni chiah lo a, Jubilee lawmpui tih te, Bial KTP conference hmanpui tih te, Tin, half yearly meet hmanpui tih te, tin bial meet, tin revival meet hmanpui tih te kha kha Mizoram chhungah chuan ka kal ve nasa viau a. Tin, keini 2004, 2006 term bik a phei kha chu Zoram pumpuiah Central eng nge ni Central KTP in Vaivakawnah Golden Jubilee kan lawm a, chuan Branch leh bialah pawh khan Golden Jubilee tau kha ṭi tai ti mai a, khami vang khan a zin pawh kha kan zin hnem viau mai a, khami Jubilee kum a nih vang khan Branch ah te bialah te an Golden Jubilee kha lo ni ve fur a, kha kha Central KHP hruaitute nena hman an duh avang khan i term dang aiin kan zin tam ang em aw, Diamond Jubilee ah Pu Liansanga te an zin nasa a, chutiang deuh hlek chuan keini ah pawh khan Golden Jubilee ah khan Kan zin hnem ang reng khawp mai a, chu chu keimah lamah chuan a zin a kan zin chhuah kha chu ni mai a. I a mikhual ang zawng khan keini term-ah khan 2007 khan Taiwan thalai panga kha Youth Ecumenical Youth Exchange Programme khan an lo kal a. I panga an lo kal a, an zinga pakhat phei kha chu Pastor kha a ni nghe nghe a, kha kha an team leader kha a nia. I an lo thlen tirin chawlhkar hnih an chamin ka hria, an lo thlen tirin Durtlang Hospital ah khian khualbuk ah khian i an riah tir a. Chu chu kei helaiah a khawmi lo awm ta kha chu ka mawhphurhna khan an dah tawp mai tikhan Kar hnih chho kha ni tin hi kan inzui hi ni mai a, Dutlang Hospital khualbuk ah khan zan thum an riak a, chuan ka mi hnuah khan ATC ah khualbuk ah bawk khan kan insawn phei leh a, a riah phei chu ka riak ve em lo a, mahse zingah ka tho a, an bulah ka phei a, zanah mut dawnah an mut fel tawh a, ka haw san a khatiang khan kan inzui deuh rawt a, an kal duh lah apiangah ka kalpui a, chutah chuan kal ang te bazar an duh pawn kan bazar a. Hetiang khan anni kha kan inzui nasa khawp mai a. Tin, hei mi Durtlang Kohhran bikah pawh Kohhran Committee ah ka dil a, anni ho pual khan nilai zanah a hun leh a ni leh kha kha chu ka hre chiah tawh lo va, nilai zan inkhawm a ni tih kha chu ka hre chiang khawp mai a. Chumi zan chuan anni kan Taiwan thalai panga te pual khan Kohhran Committee khan hun kha min pe a ni. A lawmawm ka ti khawp mai, vawiin ni thleng hian Ka rilruah hian a la cham reng a, Kohhran Committee te inhawnna te kha kan Kohhran Zaipawl te pawh khan hei kan Synod Choir a tel thin Pu Biti-a, Pu Biakthanga ani Taiwan an han kal haw hnu te kha lo nia eng nge ni Taiwan ho hla chan mei chu tih te kha Kohhran Zaipawl kha lo zirpui a, khami zanah khan anni kan Taiwan thalai panga te nen khan biakinah khan an han bei ta chiang mai a, a Presbyterian kalphung lo viau te pawh chu ni maithei a mahse an ni pual a nih vang khan i Kohhran Committee pawh khan tiang khan inhawng takin hun kha buatsaih a, kan inkhawm banah pawh an pualin thingpui leh hmeh tui tak kha min kilpui a, kha kha keini hun laia khual tha kan neih chu ni mai a, i an ni kha an van duai kan ti dawn nge an van eng ti dawn, an awm lai tak mai kha Lawngtlaiah Chhimbial meet, Chhimbial puala musical meet kan neih nen khan a innang ta. Lawngtlaiah khan kan hruai ve ta nghe nghe a. Aizawl atanga Lawngtlai kha hreawm an ti khawp mai. A kawng kha a thui lo a, an ni ram kawng nen a teh khin phei khi chuan darkar tam thlan kha ni lo mahse keini ramah chuan ni leng a, chutah pawh thimah kan lut a. Khatiang kha nia, an khawngaihthlak dan kha chu chipchiar i sawi tawh lo mai la, an khawngaihthlak khawp mai. I an chau lutuk a, an hah lutuk a, an ni ram changkangah kawng tha mang pur mai a tlan thin. Mizoram kawngah sawt deuh tawk tawkin kawi em em mai chhuk chho bawk si a, nilenga kan han chuanpui chu mai piah lamah kan motor chuanna seat te duh thu lo sang lo lo thawp. tha em em bawk si lo va, ih an khawngaihthlak khawp mai a, an ni kha a hun hmain an flight ticket neih danin a zir lo vang khan ih chawlhni inrinni zan inkhawm ban ni tain ka hria, khatih lai kan finance secretary tunah chuan upa ni tawh upa Lalropuia'n a haw pui ta nghe nghe a, sumo in khatiang kha a ni a, chu chu kan hun laia Khual tha i ti mai ang. Kan han neih chu ni mai a han sawi theih thu chu a. An lar ve viau in ka hria tawh a, an ni tuna kan sawi Nia. Kha. Tin, kan sawi belh leh duh lawk chu keini kohhranah mai lo pawh khan an cham chhung khan khawpui chhung branch hrang hrangah khan thawh tan zan kher lo ah pawh khan maw entir nan thawh ninga zan zirtawp zan tih ah te pawh tin chawlhni te pawh a la eng a, khatinga a kohhran emaw a KTP branch ang emaw a Hun lo neih pui khan tam khawp mai an ni panga kha maw an van nei khawp mai. Tichuan tunge sawi lang pu chhal ang han sawi tel a. Sawi te kan sawi nge. I kei kan thun chhungah khanin hemi keimahni Mizoram chhungah hi chuan kan zin nual a, kan zin a chhan chu a then chu bial programme ah te a nia, then chu branch mal i han kal zeuh pawh kan nei ta. Kan chhuahna tam ber chu conference hmanpui a nia, chumi bakah chuan leadership training a ni leh a. Chuan Mizoram pawnah chuan Shillong Modern Meeting-ah khuanin tlai bial conference hi kan zuk hmanpui a, chutah chuan style dang deuh fiamthu deuh an tih ah chu Keini upa zo nun mawi a tuna ni ta Mission Veng Kohhran upa khu nena kal dun kha kan nia. Ipte chei kan lo ak a, Shillong lampang palai enge thalai hruaitu ang khan lo ak tam sia. Ipte chei saw zan deuh te kan nei a, fellowship ah khan thlengin a thlalak te pawh kan la nei a nghe nghe in a. Tin, hemi Mizoram chhunga kan han tih ah khan Kan chhuna tam ber zawk chu leadership training a kha a ni ta a. Tin, hemi kan han va chhuahna hian kan sawi lan duh chu tumkhat chu Pu Lalthana hian min kalpui a, tumkhat Pu Bitian, tumkhat Pu Lalthanzula'n Darlawn kan tlawh tumin min kalpui bawk a. Ka sawi kim em ka hre chiah lo a. Tin, nichina kan han sawi zauh Taiwan-a zaipawl kal tih te kha Kan tram a zaipawl kan thlan ho a te kha han kal kha a nia. China ka sawi fiam tel deuh hian hei hi Taiwan atanga kan Synod a nge ni kan Central KTP hruaitu team leader tunah chuan upa ni ta upa Lalrochuanga Pachuau ina min hawn a ni a. Tin, zanin ah hian ka rawn lek chhuak tel lo a, kan branch atanga kal Pu Bta khanin Necktie tho niin ka hria min rawn hawn a, heng hi chu suih chu chu ngai lo ready made sa zipper hmanga tih thawl a tih tawt thei ang chi kha a ni a. Tin, Aizawl khawpui chhungah hian kan han vah chhuah leh naah chuan kan hun lai khan Bible chhiar programme a awm a, chutah chuan branch hrang hrang a kha kan fangkual tum tum chin kan nei a, tum kha kan insem a. Tin, thil mak ve deuh chu Aizawl atanga thlang lampangah hian ih a khaw thlang lampangah hian program vawi khat mah ka nei lo ve tlat thung a. Chuan chumi ni lo chuan Central KTP a ka awm avang hian ka awm avang khan sawm Sangzua sawmkua leh parukah khan ih MP election duty in Sakawr daithlang nawt khaw dung seiah khian duty in ka han kal a, chutah chuan chawlhni zan kha an KTP leader hun hman tur kha a ni a. Chuan KTP member te atang khan assistant leader Central Committee member ka ni tih an hriat avanga khan an lo inhrilh a ni. An leader kha chu chawlhni zana thusawi tur ka ni a, chawlh chawlhni zingah a rawn kal a, ih pu chuan ih zanina ka hun tur a hi ih hei Kohhran Committee hnenah kha ka dil vek dawn rem ti a. Ih ka kian chi a ni Central hruaitui nih na in a ti a, eh kan han phang el thin a, kan sawi fel vek tawh a ti a, chumi zan chuan North Khuding Dungsei Presbyterian Kohhranah khian. Election a duty kal ni si a kha, MP election duty a kal ni si kha sermon hun ka han sawi Kristian chhungkua tih kha ka han sawi ve ta nghek a. A mihring khan tlem a nula zawng zawng kha ih chhiar ta ila naupang te nen an ti a an thalai te khan ih Sawm 20 leh 30 bawr vel an ni an ti a, chuan chu chu kum 14 chin nula a chhiarin tih kha a ni a. Tlangval hi chu ih football team thum daih kan awm e an ti a. Chuan chuan hmeichhe ho pawh kha KTP hmeichhe sawi tham kan nei lo tak tak a, khang kan han chhiar kan han sawi zing mi sawm leh tih kan han sawi khanin Tlema nge ni nula ve tana kha chu panin e pakhat Aizawlah lehkha zir in awm bawk si an ti a, ih an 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 khawngaihthlak ang reng khawp mai a, chu kan sawi telna chhan lai takah chu Central KGP program ni miah lo a, election duty ah Central KGP hruaitu ka nih avang khan chawlhni zan sermon Ka han min kian che ka han thlak a. A bak kha chu tlang zar lo chi ka awm a. A biakin chhung boruak kha chu dang dai ve tak chu ni. Chhinchhiah tlak tak a nih chu tiraw. Dang dai ve a vang ngawt ang chu tiraw. Pu Btea khanin necktie chu Pu Lalthana leh Pu Liansanga hi chu hawn ve lo ni maw tiraw? Hawn ve lo tlat mai. Ani kha chu kan term a, kan term a zaipawl a kan thlen Taiwan program ah kha kan hun laia thil tih ni vang khan maw an kal chiah kha chuan keini term kha tawp tawh nge nge maw amaherawhchu keimahni term a Ka lai program a kan thlan a leh Taiwan lamin an rawn sawmna nei in nang chiah kha ni maw van van nei thlak deuh ah chuan. Tichuan Pu Liansanga kha zin chhuahna Zin chhuahna nia Pathian khawngaihna zarah i ram chhung ah leh ram pawn thleng pawhin hemi Central KTP vang hianin ka hmuh ngai reng reng loh tur hi ka hmu hnem khawp mai kei ka van nei lehzualin kan hria a. Nia nichin khanin ram chhung han sawi ta ila, Central KTP hi bial level chin a nih loh hi chuan branch ah te hi chuan program hi la lo a, amaherawh chu Pu Lalthana te pawh an ni pawh Golden Jubilee lo ni ang khan keini Diamond Jubilee kan nih takah khanin zinna kha a awm ve ta nak nak mai kha kha Jubilee ni vang khan branch mal kha a chang tlat a maw? Branch mal Jubilee lawm tur kha kan kal phah nasa ta em em mai a, kan kal mai ni lovin pulpit te kan han chang ta hial zel a keini chu. Duhsak kan hlawh a, kan van nei hle mai a. Nia tawngkam mawi lo ni lo se, ram chhung chu kan sawi seng lo hial zawk a ni, hun lai na nana chuan tih kha a ni tawp mai a. Nia ram pawn bikah han sawi ta ila, hemi Central KTP programme bik ngau ngauah chuanin ram pawn angah chuanin kei hi van nei thlak deuh maiin Dubai ah ka kal a. Khawmi Dubai ka kalna kha han sawi ve hrim hrim a thain kan hria a, hei CMS an ti a, Church Mission Society a lo din chhuahna phei chu a turu ang rem khawp mai a, hei William Wilberforce a te ho ina sal an duh lohna avanga England ah khami a hma la tu te ho khanin ram tlafual zawk ti mai ang, hemi Africa te leh South East Asia, India te pawh aniang chu a missionary tir chho ina an pawl din ina. Hma an lak chhoh zelnaah khanin hemi Church of England, Church of Scotland tih bakah India ram chhungah CNI, CSI tih te leh keini PCI te hi an hnathawhpui zingah khan ka han tel takah chuan chumia a thalai lampang anmahni CMS a thalai lampang, CMS Asia bik a thalai lampang enkawltu Sakhin an ti a, South Asia Christian Youth Network chumi te leh India rama kohhran hrang hrang te zingah PCI te nena an thawh takah chuan PCI aiawh khan keini Mizoram Synod hi an rawn sawm kha kan ni thin ta. Chuan Central KTP pawh khami Sakhin programme ah khanin thalai hruaitu te rawngbâwl zelna tur atana intuai hriamna nei tur khanin programme an nei thin a. Hei conference an tia tin chu bakah chuanin leaders meet an ti leh a, chumi zawh lehah chuanin tlemte a committee bik in talk khawm core committee tih te kha a nia. Core committee ah chuan ka tel ve lo a, kan hun lai khanin Doctor Julie Remsangpui kha core committee a awm a, a hma chiah kuma lo kal tawh nen Hei tunah pawhin Central KTP hian Core Committee an awmin kan hre hial a. Kei kha tikhanin a Leaders Training bik programme kha 2014 November thla khan Dubai ah khan an nei ta a, chumi tuma an theme a pawh, an thupui pawh hemi Diaspora an tia a hnam ang te a mahni rama awm lo a hmun danga awm te chutiang ang hmun mi khawngaihthlak tak tak te ti lah a then te chu hausa tak tak te pawh an nih rual khanin mahni rama awm lo te zinga rawngbâwl pawimawh zia kha kan zawt training a nih chu. Israel fate atangin bul kan han tan a ti khan chu chu kan han zinna a ni a, amaherawh chu keini kha Dubai a kal a ti lo khanin the other side of Dubai an ti mai a, a Dubai a a inchhawng sang lo lampangah khan kan kal ta a ni, training kan han nei a, chu chu a hlawk thlak khawpin kan hria a, vawiin zela hei rawngbawlna hei Masi Sangkati kan tih ang chi rawngbawlna ah te pawh hianin a lo tul khawp mai a. Kha kha ka zin chu nia. Chuanin han sawi dawn chuanin en hemi ching khan ka han sawi lang deuh zuai pakhat chu NEICC kha ka han sawi zuai a. NEICC a a tha lai pawl YA ah khan kum 2012 atanga 15 kha secretary turin min ruat avang khan Mizoram chhungah leh Mizoram pawnah Churachandpur tih te, tin chu bakah khimi Manipur te, i Manipur-a hemi MBC kan tih te, i Nagaland-a NBCC kan tih te leh hmun hrang hrangah khan ti mai ang, EFCI te inkhawmpui thlengin kan zin chhuak ve a ni. I a chhan chu NEICC ah hianin unit hi chu sawmnga chuang an awm a, a kohhran phei chu 37 an ni a, amaherawh chuan active loh em avang khan unit active lo zawka te hi tlawh chhuah ni se tih an lo rel tawh kha kan bawh zui kha ngai sia, kan zin ta ṭak ṭak mai a, kha kha ka zin chhuah phah hnemna leh keimah pawh ka van neih bik em em na a ni. Chu chu zinna lam chu han ni mai se la, mikhual dawnsawn tih lai kha sawi ve chak deuh mai ka nei a. Khami nia tun hma hei kan hruaitu hmasa tena an lo hma lakna tawh i hemi keimahni Mizoram Synod leh i Kohhran dang te kan in partnership kal tlang a, a tha lai te Youth Exchange Programme an tih denchhen tho khan kan KTP General Conference ah khanin Taiwan ho rawn kal tum kha a awm thin a. Chumiah chuanin Taiwan ho an rawn kal tum hianin nia Pu Lalthan te hun lai kha chuan tam ta hret niin ka hria. Synod Conference Hall ah an kan riah tir a, khalai khanin mikhual pakhat kha ka chang ve a, chu chu eng nge ni Chawngchena niin ka hria, a pu Chawngchena kan tih kha nia. Chu chu kan inah khan kan han riahpui bakah khanin bial chhunga kohhran hrang hrang te ah greetings an sawi hrim hrim a kha, an ni tan pawh programme pawimawh lutuk a nia, thusawina em em phei chu nei lo mahse tiin kohhran hrang hrang te kha kan inhawng em em mai a, keimahni bial chhungah Selesih te Durtlang North te leh Durtlangah te khan greetings te kha an han sawi a, chu chu tawng te kha kan let a. Taiwan tawng chu ka thiam miah lo a, amaherawh chu sap tawngin a hma khan an zawh tur te kha kan han inhre lawk deuh a, tikhan Taiwan tawngin an sawi a, Mizo tawngin kan lo let vel a ni tih vel kha nia tha khawp mai. Tin, khami Youth Exchange Programme bakah khan 2016 Champhaia conference kan neih dawn khan Eilira te i hemi Pu Zolawma ho khan i Zaipawl an rawn kal a, chu chu Wales Zaipawl kha an rawn kal a ni. Kha mite kha kan lo mikhual bawk a, Zaipawl thiam tak mai rawn kal a, an conductor phei chu a dik ri nei sang leh thiam tak mai a nih vang khan helaia Mizorama conductor ho te pawh kha hmuh duh a, training te kha neihpui hial a tih vel te kha a ni a, chungte chu kan lo mikhual chu ni a, amaherawh chu ni chu Mahni kohhran a han hruai haw khan awm lem lo va, chungte chu kan lo mikhual thlen langsar deuh chu a ni mai awm e a. Tichuanin kha Pu Liansanga NEICC te kan han sawi chhuak ta PYF te pawh nia, khatah khan sawi bel duh i nei em? Tin Pu Lalthana leh Pu Chhuanawma pawh khan khatah khan sawi dun neih chuan han sawi ve leh bawk se la tiraw? Nia, NEICC han tih hianin hei tun hnaiah hi chuanin kan hre lar ta khawp mai. Keini Kohhranah phei chuanin khami NEICC a a tha lai pawl YA tih inkhawmpui pawh kha kum khan kan han thleng kha a ni a. Hemi India hmarchhaka hemi Kohhran hrang hrang te. Issue bik eng emaw lo awm a, han tangrual thei tur atana NEICC din tun hma atanga history ropui tak mai neih bakah khumi Barapania College langsar leh ropui ve tak mai UCC maw Union Christian College khumi han din a hma la tu hi a nih avang hian kan hre chho leh zual zelin ka hria a. NEICC YA hi a unit ah pawh keini Mizoram Synod leh a bik takin Central KTP chu member tam ber kan nih avang hian kan huhang hi a lian em em mai a. Chutah chuanin hruaitute pawh kha a langsar hi kan ni thinin kan hria a. Kan hma hianin leader kan nei a, hemi Upa Samuel, Upa Doctor Samuel Vanlalthlanga a ni a. Chumi hma leh pawh chuanin Upa Doctor Zarzoliana te tiang khan a intar chho put mai a. Keimahni hunah khanin a hma chiah leader kan lo ni bawk nen khan secretary kha kan han nei ta a, inthlanna nei a ni a, inthlannaah pawh a unit a member tam ber na nana kha chu palai kan lo tam ber a tikhanin kan duh deuh laia kha chu kan chang theih na chen te pawh awm a ni awm e. Amaherawhchu tunlai chuan an siam danglam tawh a, tlema rotation deuh hlek khan an siamin kan hria a, chu chu 2012 atangin tiang khanin secretary kan han ni a. Chuanin helaiah hian an sawi duh ka neih chu NEICC YA bika hi chu kum khat danah khan inkhawmpui kha kan nei ni mai a, conference kan ti a, biennial conference. Amaherawhchu chu hun lai khan NEICC a parent body kha kum tin an neih kha kum khat dan a neih a han tih takah khan 2014 sawmi Saiha Siaha Vaipi an tia a vengpui kohhrana ECM in an thlen khan kan term tawp mai tura kha Hemi a parent body NAICC leh NAICC, YA leh WA a kum inchhawka inkhawmpui nei tura an tih vang khan keini term hruaitute kha kan that bik vang pawh ni lo khan nge kan hruaitute kha an fel a, chumi avang chuan kum khat kha min han pawt sei leh a, kum thum kha kan ni ta bik a nih chu. Chuanin 2015 khanin Temple ah khuan Aizawl Temple ah khuan inkhawmpui kan nei leh a. I chuan keimah term chhungin Secretary ka nih chhungin NEICC Biennial Conference kan tih kha kum hnih kha Secretary in kan han hmang ta a ni. Mizoramah kan nei ve ve leh nghal a, kan van nei khawp mai. Chuan sawi sawi duh leh han sawi zawm ve leh ila. NEICC YA emaw NEICC emaw engpawh ni se kei han sawi lutuk tur ka nei hran lo va. Tun hma deuh khan ti ta daih hi Pu Chhuanama te nen hian male voice kan ti thin a. NACCYA hi chuan khawi khawi man chuan kan kalin ka hria. State pawnah khan PUF zawk maw. Doctor Laltluangliana min nau deuh tum te ka kai NACCYA chu NAICCYA ah khan hruaitu langsar deuh rei tak kha a ni a. Lo ni mai thei a. Chu chu nia. Chuan keini term ah kha chuan Kan keini term lai khan keimahni zing ami Pu Vanlalsawma kha term khat kha NAICCYA khan President a nia. Chuan chumi kum chuan Chanmari Kohhran biakinah khuan musical meet kan nei a. Keini kha chu a host unit kan nih vang khan OB kan nih bawk avang khan ngei ngei a kan tel kha ngai a, kan zu tel a. Chu chu NAICCYA ah chuan A ni deuh mai helaiah chuan chuan Lawngtlaiah khan NAICCYA tho hian i kan va kal a. Keini hun lai kha chuan tun ang hi ni lo i ve khang lang a na. NAICCYA kha kan hre lar vak lo. Kan hre vak lo a, a lam pum kha kan hre deuh tawk kha ni mai a. Chuvang chuan NAICC conference, biennial conference ah pawh kha chu Lawngtlaiah te pawh khan kan va la ropui teh chiam lo tikhan kan leader ho khan Tlai deuh deuh khan kan inzui kan inzui a, fiam thuin kan tia Chanmari upa ni ta Pu Mavuana leh Thakthing upa ni ta Pu Lalrinawma an ni phei kha chu zuk chi hi an duh khawp a, chawhma inkhawm hlanin cigarette bawm hnih ka zu zo hman te khan ti mai mai a, khatiang vel khan NEICCYA kha chu kan dah ropui lo khawp mai kini hunlai khan mahse tun hnuah hian Pu Liansanga Seng khan kan hre chiang tial tial a. NICCYA nihna te, a pawimawhna te leh a lo tul zia te kha kan han hre chho zel a. Keini hun lai khan tun ang hi ni se kan thiante khan cigarette bawm hnih kha chu an inzawk zawh kha ka ring duh lo a. Mahse khang lai kha chuan kan ti vel deuh mai mai kha a nia. Chuvang chuan NICCYA lai chuan kha bak kha chu sawi tur hi ka nei lo khawp mai keimah chuan chu ni deuh mai a. Kei kan hun chhung khan NEICCYA hi chu ka bula mi te an sawi kha keini hunah phei kha chuan a la mu thlu lutuk ta a ni. Chanmari Kohhranah khuan programme a kha a awm a, chutah chuan Central KTP hruaitu zawng zawng pawh kha min sawm bawk hre lo. Doctor Laltluangliana khiang te hian min rawn phone a, inrinni hian Naktuk NEICCYA inkhawm i Chanmari a neih tur kha rawn tel thla ve hrap rawh aw a rawn ti a, ka zuk tel a, tunge ni zaithiam hrang hrang kha an zai a, Champhai ami Youth Icon ami tunge ni kha pa teng te kha an rawn zai a, zaithiam hrang hrang kohhran hrang hrang ami kha ti mai ang. An tel a chu chu ADICC uai ang chu ka tel chhun a nia. PYF lamah hi chuanin ih hruaitu kan tih hma hret kan sawi tel ang a. Sawmriat leh pat ruk kumah khanin leadership training hi Synod Mission Compound ah khuanin kar khat chhung Chu chu bialai aw nih zawk pa chu maw central in a an tih tho rual khan bialai aw khan ka zuk tel a. Kan assembly moderator kal chhuak ta Rev Doctor DC Rev Doctor DC Haia Darnei aw. Aw Darnei kha ho te nen khan leadership training a pro pastor lai te a tun thlengin kan inkawm ngei ta nghe nghe a chu chu nia chuan Chu chu PYF in a organize a ni a. Chuan chu bakah chuan ih Manipur ah khianin ih conference hmangin ka kal tawh bawk a, ih Mizoram eh nge ni BLI a awm khan kal a. Chuan Haflong a neih tum hian ih Dutlang Kohhran Male Voice te kan zuk tel bawk a. Ih kha kha Sawmriat leh Pasarih ni mai thei kha kha. Aw 27 deuh chu chu a ni a, Aizawlah khan telna kan nei ta em aw ka chiang lo va, chu pul than pawh an chiang mai thei. Dawrpui Kohhranah. Aw, chuvah chuan kan han tel zeuh zeuh a. Sangzawh 88 khan Synod Conference Centre-ah sawnin workshop an nei tumin chutah chuanin PYF ah chuan ka tel leh bawk a. PYF ah hian ka tlang nel zawk mah a. Tin, kan hun lai khan tuna Pu Liansanga te Pu Lalthan ten an sawi ang kha NEICCYA a kha Mizoram chhungah a la lar lo a ni. Mi thahnem ngai ten an organize a ni deuh ber. I program tak tak pawh kum khatah khan vawi khat emaw vawi hnih emaw in hmuhkhawm nan siam anga chu chu ni deuh chauh. Tun hnu erawh hi chuan hei mumal takin a hruaitu bawr ah pawh an siam ta a. Khatih lai chuan tuiin emaw a convince deuh mai mai tiang a kha. A nia, keini hun lai chuan keini kha chu kan BC deuh tawh i ti mai ang. Hei Pu Lalthana te Pu Liansanga te ho chu a nge ni an an hun laiah khan i thil tih dan hrang hrang a lo piang a, thalai te kan harh vang thar zel a, i kan kan kal dan system hrim hrim kha a inthlak chho ta a ni maw? Tin inbiak pawhna te pawh a Inbiak pawhna a lo tha ta a, chulai chu a ni a. Pakhat sawi chau deuh ni zir ka sawi tur ka sawi bial conference te leh bial leadership te nei te a kan kal a mak tih em em mai pakhat ka nei chu a khaw hming chu sawi lo chai la bial hming chu an sersi kha tlangval a nia a kan sawi laka an an nuai kat leh duh leh pawi ka ti chuang a khuangleng pastor bial ah khian leadership training an han neihpui a. I tlangnuam an KGP hruaitu thin i Pu Masawma nen Zaithiam Zorama kan hruai bawk a tlangnuam mi tho tia khatah kha chuan min lo dawng sawng a nge ni engkimah khan min rawn hi ni deuh ber a an committee na te pawh min tel tir a ni bial committee ah khan. Chu ta mak ka ti em em chu an bial che hri ka tlangval a nia. Khatiang ah khan a thu a, eh a nge ni chair ah te a thu tung et zel a chair ah khan a ke phah tun thleng hian ka mitthla hian a la cham a ni. Khatiang kha chu ka tawn lo tak mai ang a nia. Ih. A ke hlang chho tihna a ni. A ke a heti lai hian a thu tung et a, chutiang li chuan te chu. Pathian fakna hla kan zai a zai ngai lo reng reng bawk a maw? A zai ngai miah lo mahse KTP chuan active lutuk i bial ah leh branch ah maw active lutuk khatia kha ania. Hla bu hi a kena ka ka fit fiah duh ngawt a maw a zai lo reng a en char char. Committee na thu tung heta minute han ziah hrim hrim lai kha tunang Mobile stage ah chuan ni sela chu a thla kha ka la nasa ngawt ang. Tin, kan bial tlawh kual tawh ah chuan Khuangleng Pastor bial tluka nge ni an member te i thil ti tura tlan chhe lo kan hriat vawi khat a. Mak lutuk. Tunah chuan an program bakah khan koh chawp tur kha I an lo inruat a, tumah an inhrilh lawk chuang lo. Tunah chumi chu solo rawh se, solo tu in sawm ang tia a rawn ding chhuak mai ni. I a zai thiam leh thiam lo ngaihtuah lo reng ang. A i enghang i sam dawn an thiam rem sak an zai tawp le. I chu kan keini kal ho khan mak hi kan ti lutuk a ti. Tin an zai reng reng a ti. An zai tak tak, an ka hi a in a ang tak tak. Eng hla pawh sawi a nuam em em mai ni. I an hmel te chu i tawng mawi lo ni se ni lo se la thingtlang hmel ve tak tak an la tam em em a ni. An nge ni an inpekna kha ropui kan ti an. Tu pawh thil ti tura tih kha maw ka zak tih kawi hi awm lo reng reng. An rawn chhuak nalh nalh mai a ni. An rawn chhuak nalh nalh a, an tih tur hi an ti mai a ni. Ih kha kha nia tin chu bakah an zai hrim hrim a kha a huho zai hi a nuam em em mai a ni. An phur an aw zawng zawng hian an zai hetah thinlung chhung atang hian an zai tak tak. Ih Ka notice ber kan hun chhungah khan kum li chhung khan Khuangleng Pastor bial tluka zai peih mawhphurhna chawp leh chila an pek ti nghal thei ka hriat awm chhun ru tlat. Chulai te chu ka sawi lang dan ni chin khan lo sawi thei nghil palh a. Keini term ah khan PYF, PYF hi chu a hma pawn A Presbyterian bik a nih vang khan keimah bikah chuan Central KTP hruaitu kan nih hma pawhin nichin a pu chhuan kan zawh deuh he ho ang khan male voice te khan zai te khan POF kan kal a POF kha chu kan hre bel sa hrim hrim a chuan Central KTP kan han luh hnuah pawh khan a PYF ah kha chuan conference kha vawi hnih nge vawi khat aw ka Vawi khat chauh a nia, a ni a, keini term ah phei kha chuan Cherrapunji ah khuan keini term ah chuan kan zu hmang a POF conference a kha chungah chuan Synod Choir bakah bial aiawh kha bial zawng zawng chu chu Mizoram bial zawng zawng aiawh pawh ni thei lo bituk deuh khawm in ka hria mi sawm palai 72 tih vel emaw ni kha ri vang khan Central KGP hruaitu te erawh kha chu palai ni sa Ang kan nih vang khan a thei apiang kha kan kal a, chu chu keini term ah kha chuan sawi ang khan Cherrapunji ah a 2007 khan kan zuk kal a, nakinah Chetchhian ah kan la sawi ang a, Cherrapunji kan kal kan haw lam kha kan zu che chhe ta viau, za thlak tak tak kan zu khawsa kha a ni ta a. A bakah chu PYF ah hian ih kan term lai khan Aizawl ah khawiah nge ka hre ta mai lo chu chuan workshop tih emaw ni kha a awm a, chumi tum chuan ka dam lo a, ka tel thei lo a. Chu chu keini term ah chuan PYF hnu hma ka sawi theih chu ni mai a ni mai thei chu pawh chu aw ka chiang chiah mai a. Chu bak chu sawi tur ka nei lo PYF ah chuan. PYF leh NEICCYA kha nia kan sawi kawp lo thei lo a. Keimah bik kha NEICCYA ka awm avang khan kan sawi deuh hluai kha a ni mai a. Engpawh ni se kan sawi duh chu i Tun hma leh tun hnu leh keimahni hun lai pawhin a ni loh theihna kha tam tak a awm ang a. Ih keimahni hun lai kha chuan a PYF leh a Central KTP in a NEICC a en dana pawh kha a lo eng nge ni pangngai chho viau te pawh a nih hmel a. Zaipawl pawh kan intir ngei ngei a. Chuanin keimahni ina ram puma member kan neih dana zir pawh khan palai kha kan tir ta thin kha a ni a. PYF a ka luh hmain NEICCY kha kan sawi leh lawk duh chu NEICCYA ah hianin palai kha nei tam kan nih thin avang khanin Central KTP te nen Synod Zaipawl te nena kal kan nih avang khan kan huhang kha a lian deuh hlek a. Ih a nuam ve em em mai a chu Presbyterian kohhran chauh ni lo hei Baptist te. I Salvation Army te, tin chu bakah hemi eng nge EFCI kan tih te zawng zawng nena han inhmuhkhawmna platform dang hi kan neih chiah lo vang hian kei kha kan luh takah khan kan ngai pawimawh zual ta deuh a ni. Aw LEKBK, ECM tih te nen aw khang ho zawng zawng a kha a nuam danglam ve em em mai a. Chuan nia PYF bikah hianin keimahni hun lai khan Tum dang an lo ti em chu ka hre lo va, hei kum khat danah khanin inkhawmpui kha a awm a, inkhawmpui nei loh kumah khan Youth Camp tih te kha awmin ka hria a, chu chu Youth Camp kha keini Central KTP kha dawng tura min tih takah khan Aizawl khawchhunga han tih ngawt aiin tiin khawpui lian tak tak te pawh kan nei ve tho si a kan han ti a, Chu chu Kolasib Diakkawnah khanin an han thleng ta, an thleng hneh khawp mai a, kha kha zawng chhang tlak pawh ka ti a. Chungah te chuanin eng nge ni, a rawn kal tur tan pawha Aizawl rawn thlen te hi a la hla tham em em mai a, Mara chu khuti laia eng nge ni, khuaah pawh a hmawr deuh hlek, thlen awlsam deuh hlek a nih bawk avang khan leh a khawthleng hrim hrim pawh khu a lo nawm avang khuanin khawmi PYF Youth Camp kan thlen te kha A hriat reng tlakin kan hria a, a nuam em em a ni. I nia kan sawi leh duh chu i Central KTP hi kan tunah phei chuanin hei kan hruaitute hi an tha leh zual em em mai a, a tu pawh mai a kha NEICCYA ni emaw PYF emaw a sakhin emaw kal tur khan tih se harsatna hi nei lo vek anga mi chhuanawm tak tak hi an nih zel tawh mai a lawmawm ka ti a. I keimahni hun lai pawh khanin tikhanin a program te hi phuah chawp thei ang reng khawp mai a, thawhlawm hlantu, tawngtaitu, greetings tih te kha tla chawp a han tih thut thut kha a awm a, Central KTP hruaitu kan nih kha chuan tawngtai turin tan turin emaw thawhlawm hlan tur emaw khan inrin deuh reng mai kha a ngai sap tawng a tawngtai dan tur kha in ready deuh reng mai kha a ngai ve deuh a ni, khang te kha. A keinin a harsa kan tih viau mai hi tunlai chuan an hnehsawh chho ta viau mai a, a lawmawm ka ti khawp mai. Kan Synod Zaipawla kan member te hlei hlei hi tiangah hian an lo lak tlak a, host rawh kan han ti tawp mai a, a hnehsawh em em mai te hi an lo ni zel tawh mai a, a lawmawm ka ti a. Helaia Central KTP ina Palaia ruata ram pum huapa bial aiawha rawn kal khawm te inhmuhkhawmna chance tha deuh mai a chu hemi PYF kan tih te NEICCYA inkhawm kan tih te hi a ni a. Vawiin thleng pawh hian khawi emaw kal ila chumi tum chuanin eng nge ni NEICCYA ah kan kal ho PYF ah kan kal ho tia han inhmuh tur thil danga inhmuhkhawmna nei lutuk lo pawh hi inthian tha deuh na te hi kan lo nei leh thin a. A ropui ka ti a, hei kan ngaih pawimawh zel pawi tha ka ti khawp mai.